chhuak a, min phurna zawng zawng min phelh sak a, i inah mi thlen tir a, ei leh in tur min pe a, engtin nge maw ka duh lang che le? Min fakna tawngkam chuan min va ti lawm ve va te, keipawh chungah ka lawm tak zet a nia. Lalfapa, tun atang chuan i thu thu awm turin ka inpe e. I kalna piangah ka kal ang a, ti tura min ti piang ka ti zel ang. Va lawm awm ve va te, a nih chuan maw? Ka kut ka dah na zawn hi en la, eng i hmuh le? Lalfapa, mi tang te mi sualin an sawi sa lai ka hmu, an va khawngaih thlak ve. Valte, Sawmi saw tuna nangmah nen hian in ang vek a, ka tlan te ve tho a nih saw. Tisawn an phuarna te hi nangmah ang bawkin ka phelh ve tho a, mahse mi rawn panna chang an hre si lo a, tisawn an awm a nih saw. An ni hrilh hriat hrilh hre tur sawn a hma pawn mi ka tir tawh mahse, Vate tun tum hi nangmah va kal ta che, i awm ta sa sa. Nangmah va hrilh la, phelh an nih tawh thu te, zalen an ni tawh tih hi va hrilh ta che Vate, ka tir ang che aw. Lalfapa, kei tehlul hian sawm mi tang zawk, engtin nge ka chhuah zalen thei ang? Lalfapa, engmah mahni inveng turin thiamna leh theihna ka nei si lo. Uate lungai suh, ka thil tih theihna ka ken tir ang che. Engmah hlo tur a awm lo, tumah hlo an ngai lo. Ka thil tih theihna, ka cross thil tih theihna ka ken tir ang che. Mahse, i kal dawn a nih chuan i hmanhmawh chu ngaia dar 12 bak hi chu Hun ka pe tawh lo a, chuvang chuan Valte i hmanhmawh dawn em? Lalfapa, kei hian engtin nge ka chhuah zalen thei ang le? Hei Lalfapa, keimah lo deuh midang tirh tur an awm lo mi? Hei hei mahni inveng zo tur ang chi thiam thil eng emawni thusawi te emaw thiam thiam chi. Ka hrilh ang che Valte. Tunah chuan nangmah lo an awm hrih lo aw. A hma pawn mi ka tir tawh a, an hlawhchham zel a. Engmah hi hlo tur a awm lo a, ka thil tih theihna i ken phawt chuan tuman an ngam lo ang che. Tuna sawn, vengtute sawn, sawmite sawn engmah sawtiang ang dan ven theihna dan sawn nei tawh lo, keimah ka phelh vek tawh. Chuvang chuan va te va kal rawh. Mahse. Hun erawh khawh ral lo la, i kal dawn chuan tunah i kal ngei ngai ang. Awle, Lalfapa, huphurh viau mai a, ka va kal ange, khawi cross chu ka lo keng ang. Aw, mahse Valte ka cross hi khatia ken a lek vu vu chi kha a ni lo a, nangmah ah khan phuar beh tawp a ngai a, chuvang chuan engpawh ni se ka cross chu ka ken tir phawt ang che, i ban khan phar la. E, ka farit ve lal fapa, a hlui hmel bawk si. Hei, engtin nge, e, lal fapa, ka chet pui thei lo nia. Lal fapa, lal fapa. Hei hnung lam ka hawi thei lo a, ka duh duh danin ka che thei lo a, engtin nge hetiang te chuan ka ka kal phei ngai a fapa. E Valte, a lan danah buai suh tikhan ka hrilh a che, tuman an ngam tawh lo ang che. Kha cross khan i duh duh dan chuan a chet tir thei dawn miah lo che ania, amaherawh chu kha cross zawk khan a hruai dawn che a. Tah tak chuan tunah hian he khawvelah tuman nangmah ngam theitu an awm tawh lo. Chu chu hria reng ang che Valte. Valte i kal dawn chuan tunah hmanhmawh takin va kal ang che. Dar 12 bak hi hun ka pe dawn lo ania. Aw, awle awle, ka va kal ange Lalfapa. Thipa, nang chu i cross put dan ah chuan i kal lo ka hre nghal mai. Sawlai mi tang te ho hnenah sawn chhuah a nih thu hrilh turin kal tum a ni maw? Lal fapa in min tir alawm. Kei nih pawh tiang cross te chu hman hman ah kan hnuah kan nei ve daih tawh lo. Ni e, thianpa, keini pawh sawm mi tang ho te zingah sawn hmanah te chuan tir kan ni ve tawh asin. Mahse maw, a kalna saw kawng a chhe bawk sia, ral atang hian kan hril vel mai mai a, kan au vak vak a, mahse engmah an hre thei lo. Nang pawh kal phai tawh suh, kan bulah hian awm ve mai mai rawh. A dik chiah, hun khawh ralna mai a ni. Dik tak chuan sawng mi tang te saw Lal fapa in tala phelh sak tawh a, an duh chuan an chhuak thei reng a, an tum loh vang alawm. Kan au vak vak a, hei kan aw te pawh chau vek tawh, an mahni thiam lo ni tawh zawk. Nia, hei keini pawh kan au nasa lutuk a, ka aw te pawh tial zawh vek tawh hi. Nang phei chu kha i thing cross nen khanin i kal thei lo ang, kei pawh tum khat phei chu min man tep a, misual ho te saw an den rap thlak kal buai duh suh. Thianpa nia, i kal dawn ni lo lo chuan hei keimahni cross ang zawng i pu zawk rawh ti ang emaw chet pu thei dawn thei thei nem le, an stress tep mai dawn che asin. A a tih chi dawn a mawni le? Lal fapa khan he thing cross hian thil tih theihna ropui tak a neih thu min hrilh a, min tirh dawn pawn ka pha nasa lutuk. Mahse, ka ral thawm zinga ka neih tha ber ka peng che tih lo, hei hi min hman tir alawm. E e, hei hnaman rawh hei, enge chu hei duh tak in te ka chet pui thei a, tiang e chet pui che thei aw hrilh lo, a tiang te chu a hman hman ah ka sip tawh. A reng reng thu ah han tiang cross chu a tunlai tawh lo e, tunlai khawvel changkang zel ah kan hmanrua pawh a changkang zel tur alawm. Thianpa thing cross chu a ṭhing ve deuh tawh a ni. Chetpui harsa dawn bawk si chetpui harsa dawn lutuk hei phone cross hi chu chetpui nuam bawk sia khawi hmunah pawh hei an kalpui thei a kan duh duh kan tihpui thei a kan in thei a kan ei thei a a ṭha tak tak a ni aw hei i duh chuan a dang pawh la awm i hmang ve thei nia. Mahse, Elfapa khan he thil cross hi a ngai pawimawh bawk si. Zanlai dar 20 a rik hma a mi tang te saw ka chan chhuah ngei ngei an ngai. An nunna ka kutah awm an thi nih chuan a mawh ka phur dawn. Dar zang i a tlai zel si. Engtin nge niang aw. Thianpa, Lalfapa tan chuan i rinawm hle mai maw? I kal lui dawn a nih chuanin i cross kha khawngaihin thlak hram teh. Hei, kan cross ang hi a zang khai a, i kalna tur te saw ngaihtuah la, kan cross ang hianin thlak hram la ka va ti em? In cross chu a tha ka ti. Mahse, he thing cross pawh hi han put takah chuan hei ka kalpui thei tho mai, ka thei em em ang, ka thei ang. Thing cross kher ngaihna awm lo, lo kal teh, saw a chuang kan neih saw hmang la, i duh leh dang hawn hnenah chuan va kal rawh, khawi i thlak teh ang. Ngaw rawh, ngaw rawh, ngaw rawh, ngaw rawh, ngaw rawh, ka tih chi dawn emaw ni le? Lal fapa khan he cross thil tih theihna ropui tak hi misual ten an hlauh thu min hrilh a ni, he thing cross hi. Eh, hetah thil tih theihna awm chuan hetah pawn a awm em em ang, engmah danglamna a awm lo, pakhat a sang a, pakhat a rit a, chu zawng chu ni mai. Kan duhsak vang che nia lo kal rawh, i thing cross kha i thlak ang. Khai, hei chu Chetpui nuam sap kan awm aw tikha chuan. Dan va dang ve, a zang hui mai. I inhmeh zawng daih. Engkim a leng vek a ni hetah chuan. I duh dui hawipui thei anga mi tan te chu va tlan chhuak tawh rawh, va kal rawh. I tlai ange. A ni, a kal phawt ang aw, kei chuan ka va kal ange. Saw, a va kal, i lo thlir ang che. Theitu, theitu, in cross min pek hi pakhat mah tangkaina a nei lo, misual in a hlau lo reng reng. Theitu, dar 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 zang nge ni tawh? Dar 11 a pel tawi, kal nawn hman tawh lo ang. Tih dan ka hria. Heta tang hianin ring deuhin aa vil a, an lo hre thei mial mai thei sin. Kan au nge aw? Mi tan te u, lo chhuak rawh u. In phuarna kha Lal Fapa in a phelh tawh. An hre thei lo, au ring teh u. In ei tur leh in mamawh dang te pawh a peih diam tawh e. Lo chhuak tawh u. Saw, an hre thei lo, an an hruai nia, in cross hi vek ang i awmzia. Saw, an hruai, an hruai. Ui, dar 12 ri dawn e, mahse tih dan ka hria. Saw, mi tang te saw Lal fapa hnen hruai thleng thei lo mah ila, A lawm zawnga kan awm chuan a lungawi em em tho ang. Ka hrilh ang che, Lal fapa hi fak a ngaina a, amah kan fak a, kan zai a, kan lam a, kan inkhawm phawt chuan a lungawi em em tho ang. A pawi lutuk, an hruai a mawh ka phur ngei dawn si. Rawng kan bualna kawngah hian kan duh danin nge kan awm Pathian duh danin Fawng Kraws putu nge kan nih thing Kraws putu Lung lam hawipui theih duh duh banpui theih Kraws putu kan ni em? Nang leh kei avang hian K3P a tel tur an tel lo phah em? Engkim tihpui theih Kraws kan put avanga member te tel tur tui loh tirtu kan ni em? I inngaihtuah ang u, kan lawm e.